Eng movie pawh ni dawn se mahse hnuaia thawh hi nuam ka ti ber. A chhan chu ih hei ka acting te hi keimah hi ka zia hi en tawp ila hei keimah hi ka introvert ve lutuk a ni chu in hre lo mai thei mahse ih hei ka friendly lo tawp a thil Oh sorry ai ka ka rawn hman pawh ka tum lo i keimah hi hei eng eng ang mi kawm nuam deuh ang chi te hman ngelawm deuh ang chi te ka ni em em lo ta an zia zir te ni lem loh chuan tiang ang khanin i eng eng ang ka zia hianin hetiang ang thleng tur hian a phah pawh hian ka hre lem chuang lo a mahse hei mahse hianin i kan movie chan dawn hianin ka sawi hma action a tih hma hian i Keimah ka expression tur zawng zawng in a lo zir vek thin a ni chu maw? Khatiang ang khan tikhan a tiang chiah chiah khan ka ti tawp a, chuvang chuan director te midang direct na hnuai lamah kha chuan hei ka hmu phur ve thin, chuvang chuan in ring sawn ah hian a nuam ka ti ber. Aia van lawm awm em. Chuan in.